Isua nen voin zirlai ngai thatu zong zong te in zavain zibai le vek ule tun truma kan ngai thak tur tan chuan izui pathian e hrechiang em ti thupui mangin pathian thu kan ngai thlau le don ani Exodus bung somthum pathum chang som pathum kan chiar chuan chu wangin imit ka tlun si chuan nangma ka hria chian theinan chele imit lunga kom theinan tuna hian ikong te chu khongai takin mi hria ti rangche atini Mosia khanin chiang zoka pathian ril ru le du zong hriana thuk tak nei amomo zia hrechiang hle a pathian chu a hrechiang tula ama zong zong khan alo hrechiang lo ti po a hrechuak zel bokani ti chuan thinlung zong zonga pathian hria chian le zual chakna mosia hian alo nei ta a ti chuan pathian point phal takin chu a thil du chu a peta ti po kan hriani mosia hian pathian hi a hrechiang viau kan lo ti po ni mai thei tinge hria chian le zual zel adu sani tang le ama saberin mosia kha tlang a han lon phota pathian bula a han kalani ti kan hria ti chuan tlang chi pa kal le a chumi nuwa pathian omna thim cha mup lam chu apan le ti po kan hria tin trumdanga po pathian omna chhum zinga lut le boka chumi trumphei chuan ni somli le zan somli lai mai lalpa nen anom dun ti po kan hria chumi nuwa ni somli le zan somli tho pathian nen anom dun le a chumi trum chuan in Israel fa te tan khan dilna han thlen ti po kan hriani chutiang khop chuan mosia hi pathian nen mai chana nang le kai kanin komang mai hian anin kom thina anom dun thin tina ni chu heng thil ro pui tak tak hi mosia in atonga ma se hria chak ber chu pathian nung chang alani tho tho ni sumini wangchuan pathian chuan tunge ni ti alo hria chian theinan hria thiamna thuk tak mosia hi apetani mosia ina nei adu em pathian hria na hi rilruwa pathian hria na mai ani lova ama nen thuk taka inzom na nei na tanga hria na ni zoklat mai ni ngai thatu zong zong te kan pathian hi i hrechiang em nge nia a chanchin ilo hrewe mai zok Christian in ti to pho chuan kan pathian chanchin hi kan hreweka a chanchin kan soi thei vek bokang ma se han ngai to te mosia nge khan pathian chanchin hi a hria sin a hria ni mai lova pathian bula nge voitam takalom thina chuti chung chuan a hria chian chak ber chu pathian nung chang khan ni tlat maya rilruwa pathian hria na mai ani lo ama nen thuk taka inzom na tanga ama hria chian na hi kan nei ve toem le ti hi zona poimo em alo ni ta ni tuman chana anpek sak theilo chi a nangma nge khan chu pathian hria chian na chu chana ipek angai ipe theilo ni chuanin a ming mai pathian hre tu ini ti na ni chu siam tu chu kan hria chian theinan engang mi nge lo ni a enge nung chang ti kan hria chian theinan he bible chang hi lo chiar taila chanchin thra zona bung som pasari chang thum kan en chuan hei hi chatuan nun na ni a nang pathian tak chole itir Isua Krista hria thi ti in Isua nge na lo soya hei baga mishing ten pathian kan hria na tur thazok dang om thei mi lawang a mishing siam tenga omin Krista so lo pianga khumdup nuam butna nei lova ran chupek na thleng mai ani lo pian na kha no pangte ani lai na pai na thi sana fasha anun ashia nule panei lo te din mun hi ashia nangma nge po kai din mun ashia thiam pui lutuk se ni do tin hek ania phatsan ania mishing ten kantor harsan ate re theina te mangan ate lungai na zong song te hi chandam tu hian lo tur veka kan harsan na to te hian Krista chuan min hria thiam pui lutukani achin feldan tur po aman ashia pathian hria chian chu Krista mishinga lo tanna hian alo chiang ta ema Krista hi i hrechiang ani chuan engdin huna po umro eng harsan po toro anin min puidon ti kan ringa mani chu wang chuan lali so Krista hian kan harsan to zong songa hian min hria thiam pui ema crossa khen beni don te khan lali so kha lungai na vorto patora a thlan the senang hialin alo far atini kha thlan the senang hiala farani chuan alung apuak ke tina ni a mishing ten harsana lungai na kan to hi min hria thiam pui don lutuka achin feldan pui aman a hriani chuwang chuan ponlang taka pathian hria na ilo nei na tang hian nangma ngei na iton hriat idai hriat ngei na tanga pathian hriat na hi ilo nei hi poimo ema chu nun chu nei iduni pho chuan tu na tang ngei hian ama bella aman chu hriat na chu apenge ngei don cheni chuwang chuan ngai thatu du tak tu na tang ngei hian pathian hriat na mai ni lovin thinlung taka kan pathian hi ilo hriat chiana
amanen inzom na thuk tak ilo nei theinan athu kan soite lalpan kan zawai tan mal min som sakro se Isua nen voinzir lai ngai thatu zong zong te in zawain hun man nuam ni le nuam vek ule